E khai khai khai. Thanghniah pakhat maw? Thanghniah pakhat. Hei ka sazu aw ve vawi khat na anih hi. Tak tak maw? A patil tawlh leh nghal. Lam hual phawt a maw? Video tan chuan hei thianpa duh lai nen huanah mi huanah thangchep kan kam a a hnim tha khawp mai a hau tak khawp mai enge kawng te tha hlawm em Zuhrei vung chu tam ve tawh Zuhrei hi aw kan inbeisei deuh hlek a. Thang 30 ve ve vel kan kam a, khawi hei helaiah hian pakhat hi han kam lawk ta i kam lai hi lan tir pahin kawngkanna tha deuh mai awm reng alawm le. In chho hlek teh in chho hlek teh kha khalai kha en la umm khatah khan han vit chawih teh ani hi. Thang a la ngah vak lo a tihian a siam belh kerh kerh anga kum tawp lamah chuan thangkam season leh ah chuan ngah viau tawng khaw dang kaipui tham khawp thang neih hunah meuh chuan umm awk chaih tur khan aw hei kam zo ve tep tawh a kei hi ka kam zo tawh a a awk a thlangah khuan e a per ri hria mi e ka kalsan hnu lawkah a lo awk a ni awm a aw ni e. Helai hi chu a la ni lo cheu mai khawiah nge aw a lo per khet na chu niang umm helai pawh la ni lo kan en thla zel chin ang awk nghal te chu lawmawm em mai hei hi a per a e chepa bawk. Chep a, a awk chep ve khawp mai. An thau tawh ni aw chepa hi umm than atan hian thelhei hi chepa hi thelhei kan ti chiah lo a mahse thelhei unau chu a ni. Thelhei a chhiar ve tho an nia hei chepa hi than atan a chepa han ti ila thelhei hrim hrim hi than atan damdawi tha lutuk tak mai a ni a a hre chiang apiangin heng thelhei hlei lu bial hlei mai par chepa tih ang vel te hi za 50 pawn an ngam a ni pakhat hi chu chu a nia a man pawh hi an ngam huai viau thin a amaherawh chu regular a ei ve hi a ngai a entir nan Vawikhat a tam deuh ei kher lovin regular deuhin pahnih emaw pakhat emaw pum khat pum hnih emaw te te hi ei thei se kar khatah vawi hnih ang vel tal thana ho in an ngeih zia hi mi tam takin min hrilh tawh a mi tam tak hi ka lo pe ve tawh bawk a pe han tih khan a a pek a pek te leh lei tir te pawh ania chuvang chuanin an fak viau a ni tih te kha kan sawi deuh duah a nih chu. Chawhnu dar thum a rik meuh chuan hei kan kam zo der a tikhan naktuk lamah kan rawn lang leh keuh mai dawn a ni zu hrei zu hrei pakhat tal chu lo hling ve em tur a ngai lah tawh i duh thu sam maw e serthlum a tang rah chaw lang a engemaw te han sawi ve reng reng teh. A nuam ve a vai thang kam hi rilru tih thaw ven nan te eng dang dawn lovin. A chang phei chuan kar khat a ni sarih hi tlem i ti deuh tawh a. A nuam a nia tlem chang awm fo mai. Inrin ni vel hi chu nin awm. Sunday tuk hi nghah hlelh awm thin khawp mai. Inrin ni tlai hi nin awm thin. A ni viau. Engmah tih theih lo maw? Umm. Ni hnih ang kha kam theih loh ta ni. Ninga kamna hun kan nei a. Duai chuan a tlem mah mah thin. Kar khatah hian ni 10 vel lo awm se la tha tur a nia. Awk thiam lo. Awk thei lo pawh ni la thangkam hi chu gambling ang deuh hi nia. Umm. Nge ni ang va beiseina va neih. Aw. Beiseina va neih hi hlu hrim hrim a nuam ve a. A dik chiah. Beiseina hlut zia hi maw. Umm bakah thangkul hi kam lo ila ral khat atang hian a awh leh awh loh lang nghal lo se va bih dek dek ila maw. Thu dik chiah. Thangkul chu. La deuh ten hriat vek a maw? Umm a nawmna hi tam lo ka ti. A kul tia han en a, a kul thum phei chuan a a huphurh awm beidawn thlak. Zanah te hian an mui la mithlai sazu kawng awm zut zut han en ila awk ngai hlei hian ka ni ang. Kei pawh ka ni tho lawm. Hau lawnga ka sazu kawng kam nalh deuh deuh te Chuai lunga mite ho te te khan mitthla hian a lang uai uai zel a, mumangah pawh kan hmu lo chauh zel a ni. Mahse awh tur hi vang khawp mai. Kumin chu mak khawp mai khawiah amah awh tur hi tam lo reng reng mi khua heng youtube vel a rawn langah pawh hian han awk tam tak thawh khat han awk hlak hi chu lama sial hawk chu lampang zawk pa hna tawng ta bawk a bak chu han. Kar tluan mai a tha taka awk hi chuan awm hmel loh nge kan hre lem lo pawh ka hre lo. An awm vak bik lo ang heng kan chheh vel angah phei chuan maw. Kumin ah ṭhing a tam dawn an ti ang lo mi. Ṭhing tam hun a zia ang. Nia zia tur ah ngai ang. Ka nuam daih zawk ka ti bik a awh theih loh lai a awh awh hi. Nia ei tur hi nei reng mai la maw. Tikhan naktukah En leh mai ang aw muang changin. Li leh chan ve a. Dar li leh chan ve a. Zingah maw? Umm tha lawm. Ma ma pawh ve mai. La dik reng. Kan pa nen thang kan en dawn a tunah hian kan kal mek a kan thang en min lo en pui ru aw. Thang en en tur tak tak thang awmna kan thleng dawn ta. Thianpa hian han bih vel se la hei a hnim tha khawp mai a huan a ni ang ngeiin aw kem e umm haw lamah an phawi keuh dawn nia. Enge enge e hei zu chang a ni hetiang hi. Chang chang pawl hmun a awm a nih loh vangin heng hi chu zu pawl an ti ngai lo a, zu chang zu changs an ti a ni. Khalai i kam mi phei la A i thiam alawm le i awk thei lo ang. Hmm zu hrei an nih ka ring umm zu hrei kawng hi chu a tha vak ngai lo a i kam kha han en lawk teh khalai han en chhin teh a chak chiah mi kha a va mak ve a kawng a that teh reng nen. Hetah hian i awk a ti leh tlat mai a e awk leh tlat mai hei zu chang awk leh tlat mai en chiang deuh rawh pahnih thang 30 vel lek kan kam enge an dawn ni saw lai sawn pakhat ka awk leh tlat mai a eng zu nge e chepa a nih hi chepa zu che zu a ni che zu huan a kam hi chu zu chang zu hrei thelei te nen a inpawlh sawp deuh nuk zel mai a. Tih ziah e. Khu lai khu a lo var va va mai a, eng zu nge niang zu hrei nih hi a van te ve aw zu hrei ro ro ah hei ai lian deuh te hi a awm lo mawn le duh thu chu sam lo mahse lo awm viau tho e. Hei ka thlang lawkah hian awk chu a awm leh a, eng zu nge zu hrei tho chu a nih hi mahse lian lo khawp mai zu hreiah chuan an lian lem lo thin hle mai a amaherawhchu a lawmawm tui dawn a ni tui dawn hei sazu hi a lian lian hi tui ka ti heng zu pawl zu chang tih vel ai chuan zu hrei patil tawlh te hian awk ila. Tui em em mai ni sa hi man hla ka ti. Helai khian zu chang a zu chang ang zawngin hei lo awk ve leh tlat mai. Tui ngawt ang an buang that tawh mai sia tui lo thei lo reng reng. thau dawn tih hriat. Helai mi hi a per ang e per mai hi zu hrei tho nia zu hrei an lian lo hle mai a khi lai pawh khian a awk tlat mai hei chu la phawi lo ila hei chu zu chang a nih hi chang zu. Paphuk mai an thau dawn tih chiang reng mai. Thang en kan zo ta. Hei ka hah zia hi a. Enge kan an? I thang i hmu kim em? Hei za nge per thelh awm? Pali maw? Hawh tur an vang a ni e. Chho ila ka rawh. Man darh vel a kam ai chuan mahse zia ka ti. Chhawk daih rawh. Um. Exer ni mai e. Khawi lai ka kam mai tih khulai ami kha maw kawngkan aw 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 hria kawngkan kha a thlang mi pawh hawi phawi tawh rawh that hlauh chu khawmaw che pa chu che pa hi ka awk thei khawp mai mak tak tak Hleilu bial hlei mai par tih vel awh ka tum thin nen maw ka awk thei lo reng reng tun tum thangkam season ah hian che pa ringawt ka la awk a nih chu helai hmun kan kam bik chu kan en zauh a tikhan huan pakhat en tur kan la nei a khulai khu chu kan che tha deuh tur ah ngai ang tawh thianpa helai chu a har tlak hawi a nia. Helaiah hian thang sawmthum vel kan kam a, huan dangah thang sawmthum vel tho kan kam a, hei kan en leh dawn a, eng nge mawni kan en dawn ni, in zia deuh turah te ngai ila tha ang. Kan thang leh sazu awh sa vel te hi inah khan dah phawt ang a, huan pakhat zawk hi ral leh lampang tlak lampang a nih vangin a hranpa pan deuh hlek a ngai a, chu chu chulai hmun chu kan en leh ang. Enge sawi duh te i nei em? A a nuam, a nuam ka ti tawp kai chu. Awk emaw awk lo emaw nuam ka ti zing a hetian an ram chhuah hi nuam hmu thin. Ani hi sazu ei duh miah lo nia, kam peih em em mai. Ramhnuai hi nuam a. Ramhnuai nawm zia hi a var pawh ve tlat mai a, a tha khawp mai. Hetiang hawi veng veng te hi nuam ka ti a maw? Engmah rilru awm lo a nuam ve riau. Nuam tak a thawven thlak em a maw, ka pakhu mihring. Tam tak chuan Intih thawven nan te an ti thin a, eng emaw te an ti a maw? Trekking, outing, picnic te an ti a, nia nuam tih zawng hi an ang lo a, keini pawh intih thawven nan vaithang kan kam a ni. Nia. Kan nuam tih ve zawng. Chiah. Kan nuam tih zawng kha mi nuam tih zawng kha lo ni kher lo mai thei tawh. Kan picnic ve kher lo, khawi emaw kan kal ve kher lo maw? Hei chu foreign ah te an zin a, a tha vek. Nuam tih zawng hi an ang lem lo a. Hetia ramhnuaia han chhuah hi nuam ka ti ve chuan. Engtinge i sawi kha ni min tlai a, Aizawl ho chu ni se tuna kan thil tih mai trekking an ti ang. A dik ke reng. A danglamna vak a awm hleinem. Thang kan kam a, hei kan kal chhuk chho a maw. Thar a tla hnup mai maw. A hrisel bik a. Hrisel dawn tih hi chiang. Umm khu lampang chu muangchangin chawi khamah duh leh en lei la tawh rawh. Mai tu zia tawng. Umm. An awk lo tlat mai tu in chu. Aw hmun pakhat en tur. Ang chauh ka ni. Hmun pakhat en tur kan la nei lawm le. I awk dawn hrim hrim. Mual hnihna ti hian kan kam naah hi chuan hei sar lai te a rawn tel ve rup mai a thang sawm thum theuh an vit dawn a hei ti hianin chhak lama mi kha an lan tir bawk ang a chhak lam mi kha chu thian paduh lai nen chiah kan kam a helai hi chuanin ti hian hei kan pathumin kan han inzui ve leh thung a thang sawm vel lek helai hian pazuala te lohah hian vih kan tum dawn a ni. Thang hi thang hi kan kam chhan chu hei zuhrei tunlai hian an tam em em mai a kan thlai ho kan sawh thing hian khawih chhe nasa lutuk a chuvanga. Thang hi kam kan nia a sa tak hi chu kan ei duh pawh hi ni lo. Mahse kei chuan ka ei duh. Aw kam phawt ang a rei. Patling kan chhuak a insem tih vel kha rem dawn lo mahni aw aw neiin kan ti ang. Aw. Aw lo chuan hawn loh. Hawn loh ngam tur. A dik chiah ani pawh hi i aw loh chuan i hawn lo ang chu chu ni mai. Kan thang kan thang kam zat pawhin a inang theuh dawn 30 theuh. Chuvangin a theih loh. Ka dinhmun in hre vek a, min sawm chhuak lui a, ka awh theih loh zir pawh in hre vek a. E, kan awk thei bik lo, mahni aw aw neih a ni tawp kha, kam rawh le. An lo vat vek tawn maw dai ve ni, kan ai awr lakna kha ni. Ka rawh le khu lamah i vit leh tawh mi eh en vak duh suh en vak suh ka en vek tawh mang an thlak thin mang e aw. Zel zuk chawlh te kan han nei leh te te a, naktuk zingah te hian thianpa duh lai nen kan kamna hmasa zawk kha kan en ang a, chumi hnuah chuan kan pathumin helai hmun vel ami ho hi kan en leh dawn a. Invite dependent awm ve a, chutia ka pathum kan nia a hmasa kan en ang a kan pahnihin. Nia kan kam alawm tiraw. Khitah a ni lo a keini chu huana a nia. Thiante pahnih min lo haw san daih mai a tihian engpawh ni se naktukah zingah thianpa nen kan en anga kan enna hi ka dah hmasak sak ka ring a chumi hnuah chuanin helaia kan kamna hi kan pathuma kan kamna hi kan en dah leh turah te pawh ngai ila tha nge. Thang en thawh hnihna ti hian hei kan sar lai te te ho nen hian kan en dawn a an ni an pahnih hian an kam dun deuh hlek a kei hi hrang deuh hlek in ka kam bawk a chuan tukin eh Kan vain kan inkawp kawp lo. Ngarawh kam dun han tih ah khanin kamna a inhnai ka tihna a nia. Amaherawh chu a awk bik kha chu mahni ta kha a ni tawp dawn ta. Ih engpawh ni se kan kun theuh a, thang kan keng theuh a, chuvangin kha kha chu niminah pawh kan sawi sa vek tawh kha a ni hrim hrim a. Umm hetah helai atang helai hian kei ka chhuk thla dawn. Aw umm helai hian hei ka kam thla a tichuan tah hian hei lo awk ngat mai sazu chuan te lo hle mai a patil tawlh eehh. Tui dawn sin tui dawn sin pui teng teng hle mai a helaiah hian pakhat chu lo in thil leh e aih sazun te lo khawp mai man hla thei hle mai e khai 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 thanghniah pakhat maw thanghniah pakhat hei ka sazu aw ve vawi khat na anih hi tak tak maw A patil tawlh leh nghal. Lam hual phawt a maw? Khawi ah ngei aw? Ku ku lai ah khuan. Ee. Oil pump tlan a nia maw? Umm. Ropui. Kan lam phawt a hei patil tawlh a nih hi. Ni e patil tawlh. A van ropui em. Ropui ve khawp mai. Thang kam rawh tihna lai tak a nia maw? Ee. Thanghniah pakhat. Aw. Awk nghal chat mai a e kha i kham khawp. Ka hlawhtling dawn. Umm i kham khawp nghal tlat mai. Umm an tih zia ve. En zel ang. Awk lo hlir an la phawi mai a. A per a per thelh leh tawh maw? Va mang an thlak ve a tikhan thang nga te te kan en a thang 20 vel te chu la awm kha. Helai thianpa BK a lo han tih leh a tlang a pang balah pang pang balah hian pahnih te ka kam a a awh ka rin teh reng e hei awk lo nia engtin nge i awh loh thei va mak ve i mak em mai tikhan pahnih te pathum te tih vel mai mai te kan kam kual a khi lai mi khi eih a tlang pawng lai tak ami khi awk tur ah ngai ang tih lah awk leh chuang lo va umm awk lo a per lo reng reng. Beiseina nei lian tawh khawp mai a lian zet mai pakhat a awk a kha chu ka kam a piah chiah kha i kam awk em eh kha chu engtin nge awh loh theih. Chu chiah. Eee zu hri emaw ka tia an len an len zia hi a patil tawlh ek hei a a patil tawlh ah chuan khawvela zu pawl patil tawlh lian ber a niang hmanni ang khan ka thian pan awk tawh emaw ka tia a lo la awm zawk a nih hi hetah hian pui rem rem hle mai a tiang em em a zu pawl patil tawlh han len theih mai chu a pui tak a ni helai chu buh hmun a nia chuvang chuan zu pawl a ni tlat ah hian sava lo awk a hei lo la nung a nih hi a ke ah kan chhuah daih a ni a la nung tha em mai umm. E a a vak thei tal alawm dam khaw chhuak thei tur ah ngai ang lai hian thang sawm vel lek ka kam a en leh ang e lai ka thang hi eh per lo nih hi a piah chiah mi pawh hi a per chuang lo ka mak thei ve. E khu chu khu chu khu chu eng zu nge hrei zu nih hi hrei zu e ni lo zu chang hei a inang vek tho a sazu hi tiang hi zu chang an tih bik na chhan chu pawl hmunah buh hmunah awm a nih loh vangin zu chang kha an ti deuh bik thin a. Te lem lo khawp mai an thang chu kan en zo va vaiin en hmasak nen 14 ang chu a awk a ni hi eng nge an ang awh awh belh leh a aaa ngaw rawh thil in maw eee aw an thang an than belh zel a an puitling tawh a i awh belh em khawmaw i sazu awh kha han phawrh ve reng reng teh hei a hring nuna a vawi khat nan a patil tawlh an awk tlat mai a ropui khawp mai tu sazu awh nge lian lian kan ti ang aw umm tunah ka rawn theh thlang a lo teh chhin rawh le. Hei ni hei tiat vel em. Nge hei nen hian a intiat em? Hei hi enge an? Mizorama zupawl lian ber. Ka awk a nih kha. Aw dam sazu chu tikhan a awm thin alawm. He sazu len zia hi zu hrei emaw ka tia maw? Ni lo ve pui a sin aw heng hi chu chi thlah tun nih ka ring a kum hlun maw? Hei thin phar ve lo kan tiang kha a nih hmel a. Heng ho te pawh hi a chi thlah tu chu ni tho ang. Tiang ho te hi a mak lutuk a te te reuh te te ho hi chi an thlah thei zel tia an ri zel an ri zel an ri zet zet mai heng ho hi heng ho an chet tuah tuah lai hian a patil tawlh theuh theuh a heng ho te chu an ri zet zet mai a an eng lo zung zung heng ho An thlah zung zung a ni. Heng ho heng ho hi chu. Nia an tal hrut hrut anga. Aw englo a nih ka ring a nuah pawh tlem a ching dawn tawh lampang ho pawl tu maw. Nia tuan tha vak tawh lo ho. Tu tu te ang chi hi. Tu tu te ang chi. Tuan tha vak tawh lo ho thlah chi nia. Heng ho hi chu an tuan hi tha duh. A enga pawh eh Pawi sakna nei vak lo ang chi tur kha sazu ah ro ro pawh a awm ve ang khang khan awm ve a awm em mai hei heng zawng hi ni mai khilai kha awk lo reng reng lo awm len chuan lian khawp mai hleitling tak an ni bawk. Sazu lian tak a ni. A sazu chu lian hi tha. A tui zawk. Tui tui e. Sazu te hi chu an hnawk. Hmm. Tikhan kan video chu kan duh tawk mai ang chu turu. Hmm. Pawh ni se thlir tu te ni lo leh ni leh vek phawt mai ule.